Chibai vek ule Aizawl Talkies channel ah ka lo lawm vek a che u. A hmasa berin tun tum chu ka channel chungchang sawi tur thu thar lawmawm deuh mai kan nei a. Midang te tan chuanin chutiang em em chu a ni lo mai thei a, amaherawh chu subscribers hi sangkhat kan tling ve ta a. Ka lawm em em a, min lo subscribe tu te zawng zawng kha in za vaiin inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. Ka channel content hi mipui hi ber ang chi hi a ni lo tih ka hria a, content dang idea te pawh ka nei a, amaherawh chu rawn ti chhuak tur hianin ih mimal lampangah harsatna te ka la nei rih vangin ka duh thu samin ka la ti chhuak thei lo a, tihianin movie review lampang zawng hianin hma kan han la a, amaherawh chu movie review tur pawh hi review chak awm tak tak movie tha tak tak te ka en tawh tho si mahse ka review hman loh tam tak a awm rualin Movie thar review chak awm tak tak a rawn chhuak ve leh zel bawk sia khami lai karah khanin eng nge balance taka thil han kalpui hi a la harsa ve rih a, engpawh ni se theih tawpin chan kan la zel ang a, min lo thlir sak zel turin ka rawn sawm cheu a, tin ka video in rawn in lo thlir hian khawngaihin like te kha min lo hmeh sak thin ula, khatiang anga in reaction te ka hmuh tam khanin youtube lamah algorithm ah khanin Mi midang te pawna min hmuh ve na chance kha min siam sak zel a ni tih kha min lo hriat sak ula, thahnem ngai takin like te subscribe button subscribe lo kan awm chuan subscribe button kha min lo hmeh sak bawk turin ka rawn ngen theuh cheu a ni. Awle movie lamah lut ang aw. Ka bungraw pawi mai kawl tlat mai a. Khawi kan bungraw chu dah sawi rawh. Khawi ka bungraw tur chu. A ni nena buaina nei ni chuan in van chauh dawn e aw. A hming chu Beng an tia. Ka mawhphurtu ber a ni awm e. Che tawh suh. Zirtawp zan khanin movie ka nghahhlel em em mai. Benga chu Lersia play ah an dah thar a. Kan hman tlai deuh hlek a khami zan khanin en en nghal ngei ngei tum kha kan ni a kan nupa khan ih kan hman tlai deuh avangin zing dar hnih ah kan hman kan en hman chiah a zing dar hnih tlangah kan nupa in kan nui uar uar a he movie hi a trailer hi youtube ah pawh an dah vak lo a han lak mai tur ang chi kha a awm vak lo a. Tam zawk hi chu a trailer hi chu Instagram lampangah khanin Lada Pictures leh Lersia Play te khanin an rawn upload a, an promote tam vak lo a, amaherawh chu Instagram lamah khanin ka lo hmu a. An release dawn nia Ramboss an a preview na bak kha chu hmun dangah promote na hran em em pawh hi an neiin ka hre lo a, chuti chung chuan Instagram vela ka hmuh khanin ka en chak nghal em em a, a over dawn tih hi a hriat nghal a, Tianga movie over deuh kha hmuh a khat a, tunhnaia kan movie chhuak te nena khaikhin chuan a rawn danglam nalh mai a, kha khanin en kha a ti chak awm ve hrim hrim a. Benga hi David Ruata ziah leh direct a ni a, David Ruata chu kan hriat dan tur chuanin Doctor Luka an basis kha a ni a, Mizo videographer ah chuan ka dahsan pawl tak a ni a, amaherawh chu amah hi video hi a siam tam em em lo a, a siam chhun erawh a hmuhnawm thin a, a uluk thin bawk a, chuvang chuanin Mi tlangpui chuanin kan hre em em lo mai thei a, a siam tawh ho a ka la hriat reng leh thiam ka ti em em na chu Nintendo hriata PC down the road C to C cover tih khami video ah khanin a ni a, khatah khanin khami kha dance video a ni a, tun thleng hianin kha video kha ka en apiangin hmuhnawm ka tia ka la mur chuai chuai thei a, khata a lamtu ber Nintendo hriata kha Chatuan ram min pansan tawh a mahni khan khami hnu phei kha chuanin he video hi a hlu leh zual ka ti a, kan sawi peng ta duah a nih chu David Ruata video siam tawh chungchangah tichuanin Benga chungchangah khanin lut leh ta ila a movie hi sawi tawh angin a trailer en chuanin kan hre vek anga a over em em mai a, ka en hmasak ber phei chuanin Shaolin Soccer kha ka hre chhuak nghal a. Umm Kung Fu Hustle tih vel te maw an midang pawh khanin an rawn sawi nasa in ka hria kha kha a lo eng nge a lo hriat chhuah tir ve bawk aniang. Beng a mi Ben Force na lutuk ah khanin VFX te kha an rawn hmang a kha khanin a ti hmuhnawm em em a mi kha a rawn hip nghal zar mai a ni. Upload ah. Chuan misual rualin dan ang lo takin thil tawlh ruk an nei a, chu chu Benga fapa bag ah khanin an thuk ru ta a, Benga te in kha a thleng palh ta hlauh mai a ni. Chu an thil tawlh ruk chu an rawn um zui a, Benga te chhungkua chungah chuanin an rawn tuan ta a, an thil zawn hi a tirah chuan Benga Benga pawh hian in hre lo mahse a hnua a hriat chhuah hnu khanin thil dik lo tak an ti a ni tih kha a hre chhuak ta a, kha kha police hnenah a pek luh chuanin thil fel hlel a awm dawn a hria khanin tikhan amah khanin misual ho chu a hmachhawn ta a ni. A movie hi darkar khat movie a ni a, darkar khat leh tlem ang a ni chu. Chumi chhung chuanin a movie ah hianin dialogue hi a tlem khawp mai a, amaherawh chu a ziak tu pa hre tan hi chuanin a thil mak pawh a ni hran chuang lo a, amah hi ka hriat ve tawh chinah chuanin mi tawng tlem leh ze zawi lampang hi a ni hrim hrim a. A dialogue ah pawh hianin a changtute ho hi an tawng tam lo hle mai a, a tul chin bak kha tuman an sawi lo a, a changtupa atanga misual te leh a a nupui fanau thleng khanin tumah hian han tawng tam zawk zawk ang kha an vang a, a tawng tam deuh ber tura ka ngaih chu rickshaw pu kha a ni mai a, ani pawh kha eng nge a tawngkam kha nghal deuh deuh kha tikhanin a rawn sawi chhuak a, a David ruat ta khawp mai a ka tia. Amaherawh chu an tawng tlem viau e tih loh chuanin an action ah khanin ih a over em avang khanin nuihna tur kha a ti tam thung a, ih tawngkam a fiamthu thawh kher lo pawh khanin eng nge thlirtu te kha min ti hlimin min nuih tir thei zia kha an rawn ti lang ve in ka hria he movie hian. Tin, side story ang kha a movie ah hianin a awm lem lo bawk a, side story kan tih chuanin eng nge hetah an changtu dang tena anmahni bika Chanchin dang an lo neih ang chi maw a rawn lan deuh bik na ang chi an ark ang kha khatiang kha a awm lem lo a mahse darkar khatah khanin boring miah si lo khanin benga chungchang kha an khung leng vek mai a ni. A ninawm hman lo ka tia mahse thenkhat tan erawh chuanin a dialogue tlem leh lutuk kha a sawiselna ti tih awmtu pawh a ni thei tho a, a chhan chu a movie hi a thawl mang e han tih tur ang chi kha lehlam zawnga thlir chuanin a ni ve na chen kha a awm tho bawk a ni. Thlir dan te in ang lo a, thlir dan dang ang khanin ka rawn sawi ve a ni chu. An director hi a film puitling hmasa ber mah ni se, amah hianin hma lam hun eng tak a nei niin ka hria a. A scene rawn dah ho ah hianin duh deuh deuh ka nei nual a, ka sawi hmaih theih miah lo chu a first scene an rawn set up dan fu lutuk kha a ni a. A first scene pawimawhna em em chu a tir atanga entutena kan hmuh hmasak ber chu first scene a lo ni ta kha kha. Khat atang khan a fuh chhoh chuanin hei en a ti chak awm leh zual ngawih ngawih thin a, chu chu an rawn set up fuh ka ti lutuk a ni. A tirah mipa pahnih hi motor ah chuangin an inbia a, an titi zel a, pakhat chuan a bula thu ni lo midang a midang kha a rawn biak chhunzawm ta a ni, pahnih chauh thu a lang si ah khan chutah a hnung lamah mi pakhat kha a lo thu reng tih kha kan hmu ta chiah a, a rawn lang chiah a, a kawr kha a rawn lang ta a. A hmel kha an ti lang duh chuang miah lo a, khami chin chhung zawng khanin eng lampang nge ni anga tih kha hriatchian kha a va chak awm ta a. Chutiang anga hriatchian kan han chak a, kan attention kan pek chiah khanin scene dangah khan min luhpui ta daih a. Mahse hei hi a story a kal chho zel a, a hnuah he scene awmzia hi chu kan hre dawn tho a. Mahse, khalaia khatiang anga tira lang miah lo mi pakhat a thu ve tih kan hriat miah si loh a hnuah a rawn a lo thu reng a ni tih kan va hriatna te khatiang te te kha ho te angin lang mahse khang khanin a movie kha a ti quality in ti changkang ka tia entu te ah pawh a chhan chu keimahni ang hianin lo shoot ve ringawt dawn ta ila keini chuanin a tir atang khanin khapa kha a thu ve reng a ni tih kha kan hriat lawk sa vek khanin ih kan ti anga khatiang anga rawn ti interesting tur khanin kan ngaihtuah phak thiamin ka ring lo a min a ran chuanin khatiang te te ah khanin hei director te pawh an that leh that lohna te pawh hi a hriat ve thinin ka hria a movie awm dan movie kalphung an man nge man lo te pawh hi a hriat ve thinin ka hria. Thil reng reng hi enge thil thar a ni a first an ni ka ti ngam tawh lo a chhan chu movie kan en lo te pawh a lo tam thin avangin midang pawn an lo ti mai thei a mahse ka en tawh chinah tiang ka en tawh china thil thar pakhat ka hmuh chu scene transition an rawn siam dan kha a ni a comic book ang deuhin scene strip ang kha tikhanin a lem kha an rawn dah a a changtupa kha super hero ang reng deuh a enge mi phak mi mi bak bak a beng na chung chuang a lo nih na avang khanin comics ang deuh a khatiang anga an rawn siam kha an thiam ka tia tin a inhmeh ka ti bawk a chuan an scene an action scene lah kha a bon em em a sawi tawh angin a ti rapthlak leh zual tur khanin V_F_X kha an rawn hmang nual bawk a Mizo film ah kan hmuh tam em em loh a nih avangin a lawmawm ka ti a ram dang film a an V_F_X te nen chuanin khaikhin chi rual chu a ni chuang lo a. VFX chungchangah hianin hmanzang khanin Deadpool thar kha ka en a, a tawpa an end credit ah khanin VFX team kha an lo intlar thla tuar mai a ni. Kha taka va hmuh khanin a khawih tu tam zia leh a hau tak tur zia, an budget pawh a san turu tur zia kha min ngaihtuah tir a. Deadpool te chu ih kan hriat sa a ni a, khatiang CGI, VFX an hmang nasa dawn lutuk khatiang ang chi kha. Mahse an film low budget deuh hlek ang chi te pawh han ngaihtuah ta ila, ih khatiang ang chi ah pawh khanin a team hi an tam fe thin a ni. Film low budget deuh hlek a kan ngaih ah pawh hianin han ngaihtuah ta ila team hi a tam fe maw a rual teh meuh hi an la awm thin a ni. Ka sawi tum chu hnam dang movie te nen Kan budget ringawt atang pawh hianin han compare chi hi a ni lo tih ka tumna a ni chu. Mizo film a an VFX awm ve pawh hi mi pahnih pakhat ina an hnathawh ang te a ni thin. A tawpa credit roll kha han en ula khatah khanin in hmuhin ka ring a. VFX khawihtu kha mi pahnih mi pahnih khat vel lek kha an la awm thin a. Chu pawh a ret kha an ret a insan hleih viau ang tih kha ring tawp mai ila Vairam nen India nen tawpa nga compare pawhin an ret kha insan hleih viau dawn a ni tih kha I ring lawk nghal tawp ila, chuvang chuanin Mizo film a kan tehna kha lo pe sang over thin lo ila, Mizo level atanga chhut puiin e hma kan sawn em maw, ei a hma a lo ti tawh tute ai khan hma kan sawn em tih kha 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 teh khatiang zawng khanin teh ta zawk ta ila, keimahni pawh hi kan dam zawk ang em aw te ka ti mai mai a, chhan chu duhkhawp lo tak tak hi kan tam ve thin a, kan tehna nena han khaikhin chuanin duhkhawp lohna tur hi dik tak chuanin a tam ve a ni. Amaherawh chu kan tehna fawng kha tih san lutuk loh khanin kan hmasawn dan chin tawk ang te pawh kha kan hrethiam zawkin ka ring. Chuan a film ah khanin let leh ta ila tikhawpa an insual kha bun tuar tu room ah ni se thisen hmuh tur reng reng kha a awm lo a, puitling atanga naupang thlengin mi zawng zawng en theih turin an siam a ni tih kha a hriat a, thisen an dah duh miah loh dan atang khan naupang tan phei chuanin an over dan kha a hmuhnawm leh zual dawn hle in ka hre bawk a, misual te kha an na em em a, an intuam ber bur a, amaherawh chu thisen rawng kai ang chi kha hmuh tur kha a awm lem lo a, thisen per thuai thuai tur ni awm ang takah pawh khanin chuvang chuanin fate tan en a him em em in ka hria a, an dialogue ah pawh ni se fate tana hriat Nuam lo leh hriat duhawm lo tak tak ang chi, tawngkam chhe hlek hlawk a, inhau tuar tuar, in an khum ang chi kha engmah a awm bawk si lo a, chhungkua a nuih huah huahna tur movie kha a niin ka hria a. A changtute ho hi ka hriat ngai an ni lo a, a changtupa hi Kesanga a ni a, Benga nih hi a inhmeh ka ti hliah hliah a, an thlang thiam ka ti khawp mai a. Korean leh Hollywood actor lar Don Lee kha kan hria anga a Ma Dong Seok kha khami nen te pawh khanin an in an in anna lai kha an neiin ka hria a. Khatiang anga an han insual vel phei kha chuanin Don Lee a hmel kha mitthla a rawn lang nghal a, chutih rual erawh chuanin khawi veng emawni KGP leader pawh a nih duh hmel tho ka tia, amah kha a men em em rual khanin A zai dam hmel tho ka tihna a nih chu. Awle, i engpawh ni se Benga hi Lersia play ah khanin a en leh char char theih tawh a, sawi tawh angin puitling atanga naupang thleng pawha en theih tur leh a hmuhnawm an tih chi a ni a, a fiah lo deuh hlek atanga a fiah ber thlengin ti hianin a ret hi a awm chho thliah thliah a, i a lei dan chu kan thiam vek tawh turah ngai ila a lei dan thiam lo kan awm a nih chuanin comment lamah te khanin min lo zawt ula chuan La en lo kan awm chuanin in lo en sak ve ngei dawn nia tih kha ka rawn chah duh cheu a, en tawh te tan comment lamah khanin kan ngaihdan te sawi ho leh ila, umm comment hi a tam thei ang ber reply zel ka lo tum bawk ang a, movie in en chak ang zawng te request kha a theih reng a, ih a hnuai lamah hianin eh comment section ah khanin ih in rawn request leh zel ang a, ih mahni khanin request pakhat ka dawn belh leh a, kha pawh kha ka en tawh a review na pawh rawn tih chhuah vat ka lo tum ang a, tichuanin ka ka channel te min lo en sak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi a, khawngaihin like leh comment te kha min lo pek sak leh ula min lo hmeh sak leh ula, min la subscribe lo kan awm chuanin khawngaihin subscribe button kha min lo hmeh sak leh theuh dawn nia in zavai chungah ka lawm e.